invite si baule GT sanga yes YouTube channel tang kalo lo ma chu kathil post tak tak ilo en vereng thaina turin ka YouTube channel hi milo like sakla milo subscribe sakbokla ti chuan notification bell bokha ilo mit ngal bok don nia ole Alexander Graham Bell chungcha hi ilo shave to ngayam ama hi scientist ro pui takle thilsiam sok tu ro pui takani a thilsiam cho chu telephone hi ani he telephone hi sangkha zariat somsari peruka siam chokin da chuan an tho pui a thian pa chu abiani abiang na tongkam chu enge ti chuanin mars ni som sangkha zariat somsari peruka hello Mr. Wesson, come here, I want to see you ti hi ni huna local zela smartphone na lo siam chokani assignment personal communicator in smartphone na lo siam choka chu smartphone chu mai me thainin chu smartphone na tang chuanin email an thon thaya calendar en thaya lekhabu address en thaiboka ti chuan an ramhun bi bo amu thaibokani thiamna lo sang zela January ni kwa sang ni pasari khan Steve Jobs a Apple phone chu alo tang jar veta tuna phai chuanin phone man tlom tak tak chi hrang hrang re thai ho sain kan lei thai tok ang phone tam tak alo chuak to ani chu wangin kan mimal nuna le khotlang nuna hian phone in hmuna ruwa tam ema phone man thana le thalona tlemte karon chop chuak ve don ani thatna pathum soima saila apakhat na chuan in po to na ta na tha ani chung kwa thian tele kan ha tho puite karla oma sela phone in kan thu soi du tele thil poimo tele kan ngai thu te kan khil thayani chumai baga kan hmel hriat emo hriat lawem po ni se an hne na ha taka kal kher ngai lovin kan om mun atang phone atangin nail takin kan be thei ani ichona pani na chuan zirna tan tuna covid-19 ni wangin sikul te online kal sup mai ta ni chumi achon assignment tin atang phone hi tangkai ani kan homework emo kan thil hriat du emo hi phone a Google kan het zewa Google tang kan song hu thei ani chu chuani min pui a kan thil hriat du te min hriat tir thei bokani apan hina chon calculator ekhinan business major te kan lan I chonin calculator lai khel ngai lovin kan phone atang kan thil chu du de chu kan chut thai ani chu ilo mang ve toy mang thilun chon lo mang thiam tong che apathumna chonin lekhabu chirnan school kal kan ni chonin skula kan chirbak lekhabui kan chiar nge tunia kan skula library te thawak lo ni chonin kan phone atang lekhabu kan song theya ta tang chon lekhabu kan chiar thai ani tunkum sang ni somni pai chon min an phone mang thiam ma phone mangin online shopping anti sup mai ani until zor de chu an website tangte an Facebook page tangte YouTube tangte in an zor supa an lokui le ani itive du ni chuanin I zom ve mai donia ti chuan tuna chuanin athalo na pathum ron chop chok le doni apakhana chuan kan thlok tan thalo ani zirchiana chuan phonom radio zungzam le a na hian kan thloka cancer asiam theini abik takin no panglam a hianin athleng du bika chu wangin naw omnan phone kan mangi thalo ni apanhina chuan kan mitan zirchiana chuan phone mangza som ko te hian an tho vela tanga minute nga chung hianin an phone hi an check nge thin an ti ni tho vela phone en le thim kar phone en hi athalo ni chu wangin imit alo that rai jok na turin engkara I phone khai en ram donia apathumna tan chuan kan hriat na ti che thai ani ring taka phone in biak le ring taka hlangai thlaki kan bank chiat na bulani phone char pha mi biak le jan ko earphone ena hlangai thlak te hi a hlau om ni iti thini chen lo ban san wat donia chuan earphone hi hlangai tlak na tan siam ani lova indo na hmuna man ta na siam ani zo smartphone kan zinga lo cheng ve tang khan athazong in le athalo zong in danglam na ron siam tam ema chungte chu komena hianin pakhatal ilo ziak ve donia atop thlenga iena wangin kalome YouTube channel hi lo subscribe ve nge ro